ole amma sa in zirlai bu tam tak post office atanga adong tur tena an lam lo awang helaman run da thlak tak study center laman run da thlak tak hi ania kanan thiata ti hian ala tam maya hei hi chu engemaw zat kan to ni akor kanan paya ti chuan hian akor zong kanan pai faya luk tokin ti hian kan ram khat le fikani helampang hi chu all course ho ani a ti hian kanan ram ve a he lampang mi hi new course tuna an BA zirlai te ta tur ni om takani a heti zo za hi post office lam lawina oma chuwang ti hian study center kan la phei to pa kanan suwa sama tian kanan rem fel tan don ni ti hian textbook hi kan mu ang hen ti khan fi dom o no enanga engeng subject nge in subject ang chi kha a omem ti kha luk de win lo enula heng te hi post office scholarship atanga kan lak thak ho ani a hetianga zirlai te nan ngai saklo wang nge nianga hetia zat lowin call tamai kha chu wangin hei hi amamo via anwamo via win karinga azirlai tan po an en hian hei heta kan hu ang hian an zirlai bu textbook sang ama lemin afi tikhan in mu chiang thei de win karinga en khal thlat maya chuwangin chuan tengte hi ani a ti hian engemaw zat kha alowin call kita alo om khom ti nani ti hian in subject ang chi kha chu a om nual karinga in mama ong chi kha a om nual in karinga BPSC 103 te a tam lu tuk chi sang a omani 133 ti te heng te hi ani a tin abikin bekla hi tam em maya bekla hian nei lo ten lo nei ni chuan tin ladong kim lo te po in la om nual in karinga hei hi iknu study center 1903 a post office ranga lekhabu kan lak thak te ni a hei hi attend to zirlai te kan phone a kan mamo kan du to lo te an ti a tin na thenen kan ron lamang an tian ron kal le si lova tin nokon ti em maya ati ngai na an hre si lova thon let mai te khan an tum de ruma thon let su anu a admission ti thar te po hian an lamamo zel dona lekhabu hi an don mai lo chuan a boi thak na lai om thina assignment te lo chan lo ang chi te khang te tan khan kan lo da sakang che kan lo da nge heng te chu kan han ti a chu tiang vel chu ani a heng hai mi chung chang a hian zirlai te thiam lo nge hemi center staff te thiam lo a then chuan staff te thiam lo lek te kanom thina a changin exam dona te lekhabu kan nei lowa in ti thina heng te hi lekhabu om lo chu ani arin om lo bani tin lahma kan lo ti lan tak ang khan khati zat kha akor nen kanan khia ti han kanan pai ani kan thian fai ve ka ti hian a then da phei chu hei kan pai te la chu tiang khop chu nia a boi thak em maya han ti vak ngai nei a om si lova in all course te po engemaw zat chu lo tel ve a all course ani a hei helai chho zong hi kan man tangkai to lo tur anga kanan ngai ang kha all course ho khani chuan helai a hian master degree heta in tlar chho zong hi master degree hawani tin helai kan study center ami nilo
MEC MA Economics zirlai bu te a oma tin education zirlai bu te aron om ve no kani tin MBA zirlai bu te aron thlenga hei hi tu te nge la tu te nge ti po kan se thei lo wani tin MPS bi ka te po hei atam em maya khatiang te khani a hei MA English sa po hian heng hau hi heta study center a kan lakol an lon thon zinga heta kan stock ni lovin post office atanga ron da thak zinga tel fe ni chu tiang ta chu ni a henga hian kan zir lai te nge ke mani thiam lo ti hi clear tu te ngai dan lo ni sela tin home delivery tur ani a hita tangin an phone anga an ron lam turin an tianga chuta an valam lo ani chuan zirlai te thiam lo ani a hemi chungcha hian a then hi chuan staff te thiam lo ang lek atong kam mang tamai ang chi te kan om thrina apoi kan ti hle maya henga hian chuan zirlai te po pui tling vek kan ni to a naupang school homework kan peka nak tu kai ron thiam lo chon kan hremang che ti ang chi ngot ani lova chu wangin pui tling kan ni vek to a azirdan tur te thlengin mani lowin hai kwak tuma lowin beng var hi kan ti turani achan chu regular ani lo ti kan hriat kha textbook te hi tha em maya mitam takpona in en nan le in zir nana an man thin iknu zir lai bu hini chu wangin thanem ngai takin tha takin zir theu itumang o